Khaw reh tak pakhat, lo hring dup leh pangpar vulna hmunah chuan nupa inhmangaih tak Mark leh Emma te chu an cheng ve a. Mark hi mingil nei tak niin fiamthu duh mi tak a ni bawk a. Emma erawh chu hmeichhe hmeltha leh khawngaihna ngah mi a nih avanga thenawm khawvengte hriat hlawh tak a ni thung. Nikhat chu Emma chuan vun natna dangdai tak a taksa a lo insiam tan mek chu a hmu chhuak a. A tirah chuan ball te tak te niin a thawmhnaw inbel hmangin awlsam taka thup mai theih a ni a. Mahse, hun leh ni te lo inher liam zelin a vun natna chu a lo darh zau zel a. A hma zawnga nu hmeltha leh mawi tak ni thin kha a duh vang ni hauh lovin a lan dan a lo danglam zo ta. Emma chu darthlalang hmaah a inlan duh tawh lo va, a thiante leh a thenawmte min hmuh phakah pawh a inlan duh tawh lo zui bawk. Mark chuan Emma khawsak dan inthlak danglam nasa ta lutuk chu a hmuh hmaih thei hauh lo. Emma chuan hlim hmel a pu ngai ta meuh lo va. Sunday-ah pawh a inkhawm duh tawh ngai lo a. An inchhungah mahni chauhin hun a hmang tam zawk a ni. A pasal Mark thinlung chu a na thin hle mai. Thlamuanna thu ringawt chuan A nupui hrehawmna chu a ti ziawm zo dawn lo tih a hria. Tlai khat chu meilum bula an thut dun lai chuan Emma chu lungchhe taka tapin a mittui a tla zawih zawih a. Mark, hetianga min hmu tih ka hriat hian ka tuar thei lo. I nupui neih hmeichhia kha ka ni tawh lo, ka hmelthatna ka hloh mek a, nang pawh hloh che ka hlau hle mai. Mark chuan a nupui Emma kutah a rawn vuan a, a mitah chiang takin a en bawk a, Emma, i hmel lan dan vang ni lovin I nihna avang hian ka hmangaih che. Ka thinlung ka taksa peng i ni a, chu chu engmahin a ti danglam ngai lo vang, a ti a. Chutiang thu hmang chuan tawng thlamuan mah se, Mark chuan Emma inrintawkna chu a kiam vek tih a hmu thei a. A nupui Emma hreawm tawrhna tih ziawm tumin ruahmanna a siam ta a. A tuk zingah chuan Mark chuan mit khaw hmuhna hloh ang maiin a che buai tan ta a. Chhuatah te chuan a tlu a, inchhung bungrua te chu a su chim ta rem rum a. Emma chuan a ngaihtuah hle mai. Doctor rawn turin a nawr lui a. A result chu mitdel zual zel tur leh tihdam theih loh angin a phuah chawp ta a. Mark chu lungngai tak ang maiin a inlan a. Emma lungngaihna chu a chhawk zangkhai theih a inbeisei a ni. Hun a liam zel a, Mark chuan a mit khaw hmuh a hlauh vek ang maiin a inlan zui ta zel a. Emma chuan a hmel lan dan leh a vun natna chu a hmu thei tawh lo a ni tih ringin a hahdam tan ta a. Thup zawh rual loh hliam nei mah se a hma zawng ngaiin Emma nui ri pawh hriat tur a lo awm leh ta a. A chezia pawh chu lo harh tharin zawi zawiin dam pangai ang maiin a lo awm leh thei ta a. Kum tam tak a liam a, Emma dinhmun chu a chhe zual sauh va, a pasal hmangaihna chu a nghing ngai chuang lo. Mark chuan an hun hman dun te leh an thil sawi dun apiang te chu a hlut hle a. Mark chuan Emma nena an khawvel chu a mawizia sawiin Emma chu nupui hmeltha leh hmangaihna khat a nih thu te chu aw ka dam dapin a hrilh bawk a. Favang hun a rawn inher chhuak leh a, Emma hriselna a pan chho ta tial tial mai. Khumah chuan chau takin a mu a. Tho chhuak leh turin chakna reng a nei tawh lo. Mark chu a kiangah chuan a thu reng a, a kut chu a vawn sak a. Emma chuan Mark a lo ti sap a, a aw chu chak loh hle mah se hmangaihna in a khat a, hlimna nasa tak min pe a ni. Vawikhat chauh pawh ka hmel hi hmu leh thei la ka duh hle mai, a lo ti sap a. Emma hmaia fawh lai chuan a vawikhatna atan Mark mittui a tla a, Ka hmu fo tawh che Emma. Ka hriat tawh zawng zawng zingah chuan mi hmeltha ber a ni, tiin a hrilh a. Thlamuang takin nui chungin Emma chuan a mit a chhing a, a thawk hnuhnung ber chu a la a. Hreawmna leh lungngaihna in a khawih phak tawh lohna hmunah chuan a chawl ta a. Mark chu a tap a, rilru na takin ngai chung zelin Emma chu a thlah liam ta a. A hring nuna a hmangaih Emma chu liam tawh mah se, a hun tawp thlengin hmangaihna nena a enkawlnaah inthiam lohna a nei tlem khawp ang le. An khaw mipuite chuan Emma boral ta mai chu an chhunna hle a, a pasal Mark hmangaihna thuk zia leh a nupui humhim tura a inpekna thuk zia chu ropui an tiin mak an ti hle bawk. He thawnthu in a entir chu A nupui Emma tana a inpekna chu hmangaihna dik tak atanga chhuak thil tih theihna, pawn lam lan dan mai ni lo, chhungril nun zawk atanga chhuak hmangaihna hlut zia a ni e.